nu then khat chu an fapa te nu pui ngei lo tum sa ran mai le an nau pompo hre thiam du der lo mai hian om chok renga hemi konga hi chuan truan pui hia van nei hle anu hian famo ang ni lovin a hrin a rila ra ang chi in a en tlat mai ani Thingsen mi Káwl Tlangpela bung somli pathumna ziak tu Tmawii zabilatenu fa in khua an luta alo mutu mi tlema zong chuan ngai that lo mel zat hian an zui ngal pang mai mi pa in mei chem akin anu ban tuam luk mai nen an ma ni in laman pan mi awalom le tual sir lei kapuya Tlangpela ta thian ho lo ti mek chuan zabilatenu fan mu vele an ding chuak suwa Tlangpela chuan phok fe mel chung hian kha kanau engti ziange ni ngai e khai kanu me ni ban chuenga tinge to surin zuto kani mo alo ti vat renga zabila po chu ding datin ka u ti te u in chung lama kan soi ho don nia ti inanu chu in chunga chuan alu pui zui zata truan pui cha chhun ei kham chia le anu note pani pom chuan nan lo mu vele lo chiaw aw hlut pa in anu chuan note chu khuma awada sok soka laina taka pitrial me ni chu ku chatin aban tuam luk mai chu phel sak ngal mol mola le lokin kho chak mingania trial ti po hian niamalam tur an ron tia ti hian adik to tur angayang o Tlangpela te ho po komchar lam nai dewa chuan ding khom lain zabila chuan to sualan to dana hriat chin chu hril ngal zata chuti lai chuan mi thanem fe hian tuala chuan lo om to in saingura in siam tur pon chuak chuan va mu in e khai eng em kan tilawania numeni na bana vasual pal mai mai ani e min lo trin san zok ta cheu mi pui kan tiral khel lo dange ati zui mal mala lalfa pa berin chutia ti si chuan hial zui ngam om hek lo ril rubet lo zatin kal khom ho chuan trin ta a saingura chuak tur kha Tlangpela chuan lal hril chui na kan lo in siamanga kot chua lungdo in nga kan tiang chu ati zau khania ain siam zo masa chuan valupa te pani po hril ngalin anni po inan omlai takalo ni hlawa pasal tha sanga po akhoi lo kal lo ho ve chi in Tlangpela te chuak tur nen anin tong fu chi boka ti chuan Tlangpela te thian ho le valupa pani zachewale pasal tha sanga nen chuan kalanin pe chu ni tamaya zabila kalve tumlu tukla chu handang viau ma se ka kalloin tun nge kan nu ma ko muang cheu ati ve tlat sia wang chuan an chuak ho tange nge a kot chuan thlenga a truan muang ber saingura bokan ngak le ta zalira la chuan kan sailu lian a zet hi chu anu pui nei chin hi a hetirowa hei wang hian alom nu pui nei ka hre ni alo ti no nu lai chuan saingura po ron lor ve ta e saingura local enan hoi thap lai chuan ama mai ni tatlat lo mai anunga chuan pasal tha no lian chuaral thuam fam kimin belin ron pen chuak ve thau mai boka an vai mai chuan makti takin an lo en he ho hloma anila chuan a shelo om mak mai si thlo makong chu zo in Tlangpela te lo chuan thleng thuaya zabila chuan anu omna le alum top na te chu soi zung in anni ho chumun thum laia in then darin nu ma chuan dom zui zata an hnuwa tang chuan pathum vel lo liam an ni mel talo chula tlan chetiti nu ma ni ina pher ang vunga engtia thal thla tu zok tlan cheta chiam chu ni mo nu an dom chu alaya kalten uluk taka chui zelin chaklam le thlanglama kalte ro chuan hladeu taka tanga le khal tum chuan an hel kual thunga khoi khomi le sa po ni se anma ni ram chung ani bok nen akhan hnai le ram chin hrezo kan ni boka an liam zung mai ani nudom tu ten lo fing li vel an dom le ang ti chuan an hu chui chu mun thum laia in then darin nu ma chu pakhat nu zelin a kal hrang tatlat mai le nima sela chui tu te po pathum ve thon ni awangin an tan buaina thamatling ho lo chutia thom dim le fim khur takan chui zel lai chuan an nu chuin hnai le tial tialin an hma loka kor ruam thuk tak mai
fur lai chuan tui hawk bohok in a verna sa hle nge yang ti tura chuan an chui lut ta a chhak lam dewa chuan korko sireng hian lungpui lian zet mai meithai in tia don hi alo to lur mai bok nen thom nei hlek lo chulam chuan pan lai chuan zoite in be sep sep thom an theta nai lutuk du si lo hian an tong chuan ngai thlama sa te te a poi trongan soima ni se poi trong la an lo thiam ve nual man tlat si ani chuti lai chuan chhaklam le thanglam atlan khal tu te poin nu ma an mu zo lo wang ron hual zim zelin khuala chu thim ti ti to ani ber maya nil ta chi lo ma se wa lo ngopui hnoya chuan thim angreng to takani thung si kal hla tok to anin ngai nge ni don ni an mi zinga pakhat chuan atira chuan eng tia ti ma ka tum lo zet nain zabila nu ngei nia ka hriata wanga thal thla ta kania ka tumna taka fu loin aloin herman sia wangin a ban bula ka fu ta chau mai sia kan lalpa thong lian kha chuan that turin min cha sin mole ati balbal chuan thethia zabila zachewle tlangpela te chuan nu dom tu an ni boka anai ber tu an ni bok an thu soi zabila na hriat chuan a sata zak mai le amai ro chu akal pui ta zai ngai ru tak chuan in sum shram shrama amit mengero mu theininga che chuan a ling hlar nge yang le thom chua mang hau lawan nai zel lai chuan an mi zinga pakhat chuan kan lalpa hian min tir lui tlat lo se chuan kan tan Thingsen khuwa hi be mi an ni in ka hrelo kan khuan om du lo ber nu enge mo zui hi trul na om le ati bar maya pakhat ve thungero chuan enga nge kan lawang ni kan kho chan chin la an shebelin min ron run po ni se pasal tha no lian le zabil khan eng ki man ko mu thei don sia an ni pani kan da that zet ma chuan thin kan mu thei nang le ati ve thunga an zinga pakhat thung chuan chuti ni si enga nge zabila nu khai ka ngot alo tile tha thunga khuwa an han ngak thim chiang te te a an mi tela ral muangin an om ti ti to a chumi hun ngei churem changa lain anung chung nge man vek chuan tum dan ani chutian nga deuh thap lai chuan an chhak lam pia deuh sia tang chuan kha tu te nge in nia kan ram chunga khatin ronin kul ngot mai ni ti rian thut maya an hoi phok na sate lungpui phe na omin him tok khata an loin ngai chuan i ve sia a phen lo lama tang nge chu zo nan han dong thut mai chu an hoi tang sha mai ani tlangpela te ro chuan an thian ten an ron hual zim zel ani ti an hriat pha ve thunga zoya nai hrat chung chuan an thian te chuan ngai chang pa zela an thlang sir dewa tang chuan tu te nge in ni in man rua da in pe ani lo chuan kan mang phir don cheuania engwang kan ram chunga loin kul vengot moin ni a ti zo nan dong le tatlat mai lungpui phen lamatang chuan thoman han rezui le tabok nen an be seilo takin hual be vekan ni ti chu chung poi ho chuan an man chiang ta hle mai chuti chung chuan an zinga pakhat chuan tu te nge in ni zoka kan thale hle lai min ron hual ngot ni khatia thim china tanga min ron room thai mai lo khan angam chu lo chuak ula i hanin sat sen zei mai ang umiang aron tilet ve tatlat mai an thian pakhat chuan lo khap engang ma se atong zo to si niang miang thupa choya ne achuti takai lu iui lo nu tile zabila chuan om muna tanga ron do chu zok chu rualta eng line nge tlangpela chu lo chu man hria thau lo hian zabila ma chuan lo om reng to mai kanau kalo chokang che kanu me ni wanga hetia om hi kan nia u zok chuan mani nau chuan chan nga ye ti in zabila chu kiang tur chuan han mit mei zawa nial chi ani lo ti hrein ani po chu kiang ta zal mai hetian buai chung hian an ma ni lo hual tu te pon nan ron nai chil fu to a amai ro chu fim khur thu hla an ron po ve lo mai chawani an om te ro an thom chhuat det dan atang chuan an man thiam vek thunga zan thim hlim ngot nuai thim tak maya chuan eng vak mu thei nga lo chuan an mei lo tu en sa la chu enga zuai to na samai si nen
zachewa chuan an thingla nei sa chu han vur zo pop maya al kai thata mo ti chuan mun kian olin alaya tlangpela le poipa chuan in ve ta chutia me han en ta ka chuan chaklama tang chuan pasal tha no lian chuan tlangpela be turpa mel chu han mu chiang ta ale pasal tha kha chu ka chan pualani ama awang helai thlengthlenga buaina nei kan ni boka milo kian te mai ti le tlangpela le poipa in kara tlak ze chorual ta thut mai no lian pu mel chu poipa in han mu chiang zat chu ama trong por viau si kha kha chi ta tlat mai le chero le buan her iril ru la hi ming ang mai hian a her tlat mai sia tha kher che hi ka chak wang ni lovin hei le chen ma ni lu ron zur ta chu tunge ding chang zok hria ta hun ta e no lian chuan a ti thop sapa a ole chezia dam thar ma se a chezia le mit menga ero zamna pakhat ma om hau lo tlan chiat le doi o chuin om zia nei don lo ti hria in buan her po chuan che tala ta phut mai renga no lian lu thlo nol tuma han bo thut mai chu ran po rang ve fu mai no lian po a che sul trap zo kani buan her hian a be ngam tak tak lo ring hau lova arin lo ang takin buan her la a che thut mai si nen ma se buan her che chu rang tok lo nge ama hre chiang tu le lo kai hruai fo to tu pasal tha no lian poe tok phatlat lo mai a chem vai chu no lian chuan lo tol nung san zokin buan her thapek na le atum thel si chu pai khut khut maya atran mun siam rem le hun chu no lian chuan ngak detin chele ro le itran mun phe lai khoi cheka du hau lo mai ngam le ngamin thi thain kanin beilo long chu ti chung chuan buan her chet le dan tur chu hriat tum takina mit menga en kar maya alo kai hruai fo to ani boka au phur lo hle mai dinglama sa tum ni om taka buan her tran han la chu no lian la chuan ama dinglama alo kun san zawa buan her poin rang la tuka veilama chem chula in han vai puat maya ma se boru ka vai tho fuain ama lo zirtir thin tu chuan a chet zia chu lo la ngil tlat lo kei ve thung o ti pa no lian ronin her le chuan a tuma hla ve ta hau lo mai buan her chem hum na lamban bul chung dewa chuan a dar ru lang rot khop chuan han vai ale buan her churak turin a pai dora an mei che vam lai chu wa chui per ta chuai maya rang lu tu ka ronin chhir chuak le in pasal tha min nun ram ro ka thiam lo ni e ti na kun tangui mai that kher lo ma se hliama wang chuan a thi thuai don thowa no lian po chuan khoi zui ta lo chuan a en mol ta topa buan her po ama ding zo to lovin na thing thi ta ropa a kho mu po vai zo ta engwanga min la ron zui cheu nge in ni in poi kan soi po ni lova mei chia po dim lova kutlak du ta chu mi pa po in ni nek lovange ti in no lian chuan zo na peta buan her chuan trong chhuat tumma se adar oi nuang mai tanga thi sen ron so chuak borbor chuan trong na huna hon talo abok thora reilo te nuwa azal ta der mai an zinga pakhat chuan no lian zo na churon changin pasal tha kan thiam lo ani e trial nok phuba lak tuma lo kal kan nia kan lal rem ti na po kan la hek lo kan tum dan tak chuan nangma ni chung ko pani tha mang veka ram chuak anga hole mai tum kan ni zoka buan her hian ama kan pui chuan lo man thatak min pe ka in tiam nge nge ani ati lai mek chuan tlangpela chuan tunge zabilanu ron kap tu kha alo ti thum chak mai thu soi tu jok chuan a thian pa chu vamel zokin a thian amit mengla alo phadui mai boxia a boi thakin hun kan pai hnem mai mai ani ngaidam om zia shelo ngaidam hi sot na om love ti pa zabila chem ron vai fuwa chu poi pani ta tan chuan an hring nun man top berza na thlen ta tlat mai atua ma la chuan zabila chu zilin an khap man hau boxi lova chu tiang ani tak sia wang chuan an thian dang te po ron chuak khomin engdang ti thei ni ta hek lo le an lu po la talem lo chuan an man ron nei ang chu khom sakin an ruangero an omna hnuai mai kor thuk taka chuan an the thlata diala
lunga vom chil nial nualin man mo lutuk lo chuan chul lampan chuan anin zui chuak le ta a zan rei lutukala ni lo bok nen thlama po lut muang ta lo chuan kho chung lampan atlang zelin zanlai ar khuan thliai lai chuan ko chhuah lungdo anin chhir thleng ta hlol mai saingur atel ve bok nen lal ina chuan lut dialin lalpa po alo thole tui an chanchin han riat chuan nui sukin ka pasal tha te nge nule om lo turin in va met mit thei chu thamange ati fel then maya manin lam theu pan chuan an trin ta diala hun in herin thasik voi ni aliam le meu chuan khotin thanga te u nau po an tlei to hle mai truan pui po voi ni na nak shru lamar le pang to a heti mek lai hian zalira din mun khir ruzet po an thian ho chuan an vei tak zet to ani zan khat chu zam pui chu thian nu ve ber than thua mi te na leng tur chuan ama than thua mi ngei chuan han soma zam pui po nulanau pangani to bi khau lo mai aparil ru hiaman thiam ve thaw wang le lal le nam choma po mei thai din mun in thlau zia po a chiang ve viau boka tlangai le khotlangen kol na konga lalpa than sranga hi felin hoi zau viu ma sela afanu nei chun loinan em chuan zalira te hi yei rutlat si ni inalang saingura ero hi chuan anei tu tur berina zuam ma nak chuan engti kong ma alo sela tum hau lo thunga an chung kuwa an han oman soi chu chang hian lalpa hi min zan lo ni hian an reu nau thina ti tak taka khel tur ero chuan zalira hian palai em polatir si lo engtia lo ti vak ngai nai ro om hri lo mai ani chutia than thua mi te na leng turan chuak chu than thua mi po chuan zandang ang lo tak hian in leng alo nei tlem phian maya anma ni tlangpela ta thian ho chuan ni deuh tlong mai in chung an luta zalira te ho an lo om thap mai chu nula pumpa zampui po chu han toy khomuang le ang loya nula alo ti taka au te bula chuan tlang nel takin om zui le thuai mai bok nen moi tok takan ti ho nu chuan zampui chuan ani thuam thian kan ho phot mayange o ti le din chu hlia rual ngal zata ni zampui han ho to nula reilu tukan le ngai love lirnok nang anau pang bera han thla to khai mei chia kotlaya ma ni maya kaltir zonga chi nang than thua mi berla kan la rim tuina samai sia nui ang heu ho chuan saingura chuan ati zu rawa zamril rutak chung chuan zalira po tho chuakin sum mun thlengin than thua mi chuan a thla a anin mang tha zui langa midangin an mu phatalo mo ti china chuan zampui chuan kulir naktuk lam enge thoin tumle hei fawang khuwa tui hul tran to boka keini chuan thingphur kan lo tuma chumi soi tura lo kal kani pa a ti pa chuan zalira chuan nek tal tala kho chung kong faile zawlaya po chuan an tot ngang mai chutia mei chia zok in anel ta viu chu lalfanu ma ni se zalira po ain sum reng du ta bik lova thla englem lo bok nen khodai mai thingse buk troi luai mai le abul vel tlang sam kung ina bo deuh chuk na mun lam hoi chuan zampui chuan nek son tal tala zampui la in hial ta nge ati leilo in koma in rim tur la in hunan nei lo mai ba ka han in lo main kom turin zampui din mun hian azir si lo lalfanumal han lom le rim chen thula zalira te ang ta na ti ati ngei lo chutia dai lampanan kal chumi mu lo tur chuan an fim khurna sa te thingbuk noyan thlen chuan an han hoi zaka tuma mu tur le thom oman hriat tak lawa chuan muang changin an thu chol ta a an hunero atot ru hle si zampui kan din munin thlau lutuka wang hian kei chuan kian san mai chei thazokin ka hria a nang du lawa kiang turero kani hau lo ka thlia phak lo tur sentry par thli ringot hian dam chung hun ka mangral mai donin ka in hriat wang zo kani a han ti chuak phong maya zampui chuan zalira oma be thlop pa chuan thlia tumin han be chin phot lamole pasal tha alo tilet sap thunga
chutia nula le tlangwal hrisel tha taksa in nok reng ta chu atu ve po chuan pa ngai ta hau lo mai keng kim hi tan hlan ka huama nangla kala ka tanga pilbo tumin keimi hel nanguti zong si engpo ni se kan hoilam tur hriat nan po palai mel te chu han mu ve reng rengila mole be seiru taka zampui na ti tak zela chuan zalira po chuain ngai tu aru tarau rau mai zampui ombor vongla mai chu handap kuala ani la in shelo ang mi in lungphudat dat chung chuan alo khap du hau si lo mi patana chuan a be sei thui tial mai si a om ngenga ku chial chung chuan a kutla a hlei zual sota an taksala atang mar dun treu mai si zampui chuan zalira kutman chai pa chuan uhlir si nip wang shim shima min ngayang ti ka hlau emani itan lo in phal rai te reng po nila nangin min kian san le si chuan kadin mun tur hi min don pui ve om si lova ati sep mai si kan din munin thlau ma se mangai na hian ram ria kham miau si lo chuani hi nangin min phat sanani lo chuani ta na top thlengin kading na nge zalira na ti ve ta ka chuan zampui lom le lung chebok si chu tra nui era an hun nei lain zir heksu chumi zan nge ya chuan zampui chuan a mangai le thlak lel em tan chuan a nei hluber chu hlan ta khati kha chuan khodang hoi thiang kani talova kanu le pa chuan engril ru po lo pu se atul tak le vapul changi ron ton mai talong nang po manin sitna da thaina tul phot chuan ka pa bula po kan tilang mai tur la ni engpo ni se beinge seirun dung ti in palai tir chuan tlang han than ve phot mai la ati sapa zahlir tan po tlan chiat reng thiang ani talo zampui chu nget taka ko in tak sarem lai piang chu chul ruaya zan rei mai don si nen midang mu lo shram tuma fim khur takin zampui te in chuan panta a in chunga po lu tolovin sum huna tanga in mang thain zalira chu zol buk pan chuan tlang ngal pora a thian te pani po lo lamengin an lo fiam hlut nge a ani la chuan zeilo zet hian a phang nu nen hemizan zalira omdan zet chu Tlangpela chuan soi chuak lo ma se mu thate mu ni nge hian hretlat maya azan mula mu hil lei theilo chuan in let ton sek ringot mai nen atuk lama saingura omlo lai zo fi ngei chu tum taran mai ani chemte ilova hot lai vele sum hunai mang tha chon tu la zalira o ni ria ka hriat chu lalpa than sang chuan nalo ti zoi supa lalnu ching pui ro chuan a khai saipa nula leng ti lema inala in leng tura mu ve zeng po ni leilo zalira po chulo ni se enge mapoi chuang le a u thian pa ni thowa thla turin an ron tir po ni famiang no pangril ru iti nuam lo mai don alom le alo ti dam dei thunga chuti te ai ti mai ti tak ema chuan ka fanu nei chuna ni ya tlang chang tur lalfa pa kan mulo la ni bik heksu ifanu hi mei thai bak ber ina loi sei ti zo kem ni lalpa chuan aron ti bul ta muk mai le e khai chu tiang thleng kan soilan silo zalira la in palai em polaron tir lowa chutia buana ma lo khero fun tur ani ngai lo ve ke chu thu shima chem te hi khol kai pasal nei ai chuan kho chu nge ya hian nein om ve jok se ka tiru thin ti tak ema chuan zalira po enge a ye omna reilo te a van tlang chunga leng ani zia langin thang chu pa la ni thoi don sin an du wang mei thai fa la an ni hau si lo kan fim khurangai ti thu hla ka soi ta du ani ti ina pasal lalpa ni bok chua mel kiawa ani po chuan an pui thu soi chu dik na chena om ti hria in chu tiang lam chueng ma soi zom talo zampui la chuan ngoi rengin mut muna pan maka anu le pa tap chakan ti chungun fashan hian angai thakar mai amala tuna tunlok mai khan zalira tan taksa nge po hlan zo cho ni bok sia engpo tok don se zalira na phat sana ni chau lo chuan phat sana tumbi khau lo a u saingura le anu hi chuan amalung tluk na beran pompui mai na ringa apai ro hi chuan khoi kholal fa panei nung take monei se ti hi ril ru ni berina hreta
lirnok tite I hovat vat te ang zalbu ka ni hi hetiangin mutring an om thlur thlur ngai lo tia Tlangpela kai tho na churang lu tuka in per tho zok pa chuana en ka hawa nima selani em polo la chua silo wang chuana thiana chuana fiam pa ti hra chuakin in lampan chuan anin zui chuak vok voka mani na polut masatalo chuan an tual ve ve in rina laya chuan ding chotin Tlangpela chuan pe hel boi ni hnelo chuan ni zan chui lon fu ta em an ti thuai maya zalira zakle hril hai boxi chu hoi boi tanak mai le rero ham hai lo chuan mi a zongarin ber mai Tlangpela hna chuan zan lama thil ton zong zong chu hril fai ta lenga chu mai po alani nem voina I ho ngatin thing kan phurang chule zalira chuan ala ti tak deuh deuh mai si rem chan lo na rem chang tak kan zona ngai ni chu nang meuin thing phuri rotlat si te chuan kan hnial ngam nang le Tlangpela po chuan na ti ta balbale an mutane ro sai ngu relel lul chu ni in thlim don se thlim thian in ring chi si lowa kalve don se rem treu hian an threbok si lo an pani chuan in enin an thir se nui tu tu maya ti dan tu rem an ruat zung zung nu chuan ma ni na lut ve ve in reilo te a Tlangpela zok churan chuak le vutin a u chongpui te in lampan chuan aliam tanul nula eng tak va soyang mole saingur a chutuk thuan bar kham chuan ma ve vo chuakin za cheu te in chua panding nala za cheu po lo in siam mekin rei nga ngai lo chuan an liam dun ta vok voka zahlira le Tlangpela po chu dai hnaya wak turin kot chualam pan chuan anin zui chuak meka kot chuan thlen chuan vaibel zuk te siamin an thu chol ta a vaibel beng khat an la zo man lo deuh ti chuan lalfanu zampui le athian nu than thuami po chu thingphur tur chuan an ronin zui nak nak boka khati chin khani le ta